KL Mizo Production atangin thlirtute chibai vek ule September ni 24 2025 Sunday a ni a tunah hian dar khat leh a chanve a ni a heti Lalhlupui te inah kan leng thla a ani hi ahh nu ram va chal tak mai nu taima em em mai a chawhmeh zawnga ah khawi ilo ram hnuai pil ril tak tak ah a mat kam thenzawl ram lungrang ram tih velah te ah hrui zik te kheh leh chawhmeh zawnga vak thin an ni a chung an vahna te chuanin thil tawnhriat mak tak tak mai a nei niin an sawi a chung te chu eh miten eh pi Lalhlupui khu zu kawn teh thil tawnhriat mak tak tak mai a nei nia tin amah khu ram va chal a huaisen tak mai a ni a zu kawm teh te min ti thin a hun kan nei mai lo va kan han kawm lawk lo va hei vawiin ni a remchang kan han hmu hlauh a kan han leng a ni a ih a titi ngaihnawm a thil tawn te leh ah a ram vahna chanchin thil dang dang te pawh tun tumah hian kan ngaithla dawn a ni a ngaih ah a bengvar thlakin a ngaihnawm hle dawn a a bul atanga tawp thlengin lo thlir teh u. Le i hlupui chibai le. Chibai ule. Aw hei mi ti ti tlang kam kan hriat danin thil tawn hriat mak tak tak mai i lo nei thin ni awm in an sawi a chu chu e ani khu zu kawm teh min ti thin a amaherawhchu chu hun remchang kan nei lawk bik lo a hei vawinia remchang kan han zawng a. Tunah kan rawn leng thla a ni a, eng thil mak te nge, eng thil te nge i lo tawn reng ni? I thil tawn hrang hrang thil pakhat mai pawh ni lovin an sawi a, he thil chi hrang hrang mak tak tak mai i tawng niin an sawi a, chungte chu tun tumah hian min han hrilh dawn mi niang chuanin a tul leh a karah zawhna a awm leh kan inzawt tur a ngai ila a tha awm e, chuan i thil tawn mak tak tak te chu eh min han hrilh. Dawn mi liang le eng eng te nge Umm thil tawn mak chak awm e mai tih lem ah a ka tawn hmasak ber chu chhia tlanga kan awm lai hian kum ruk vel ka nih ka ring a maw a kum zawng chuan i sawi thei vak sawi thei vak lo aw nangmah nangmah kum ruk vel i nih lai umm eh aw. Ka nu u, ka nute unau zing upa ber dawttu ka nu Nemi hianin a u chiah ka nu Faki te hian fuhuan an nei maw? Chutah chuan kal rawh Mamte i nute fuhuanah thing i phur ang a tia min hruai a, chuanin thing tlu luang lian pui ro hlui tawh hi a awm a, tlu thla deuh zuah a, tah chuan min thut tir a, tah khan lo thu la khutah khuan thing ka zuk fawm ange a tia. Aw le ka tia, chumi thing tlu luang bulan chuan thing ding lian pui hi a awm a, chumi thing ding lian pui bul chu a kawrawng huau ta. Chuan kan chhak lawk kha ihh kawngpui ni ta che motor kawngpui chuta sipai kal ri thup thup ang chuan ka hre ta a maw chumi a zawh chuan chumi ri a zawh chuan ka awmna bul thing eh ding zawk kawrawng atang chuanin vawi thum hi mahlu min rawn tia. Chu chu ngaw lawk lawk chu chu ramhnuai umm umm ka nu ka nu te unau zing upa ber te pu huan a nih chu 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 mahlu mahlu hi vawi thum hi min rawn tia ka hlau a tap nasa ta lutuk a chu chu ah eng nge nih pawh ka hre chuang lo nih chu keimah ka la naupang bawk a ka la hrethiam lo hrim hrim ta. Ka nu chu baklengin a rawn tlan chho a eng nge ni nge ni a rawn tia ka nu hnenah chuan kan chhakah khian sipai kal ri thup thup ang hi a awm a chumi a ri a zawh chuanin hemi thing ding lai thing kawrawng atang hian vawi thum lai hi mahlu min rawn ti a ka hlau lutuk ka tia kha kha ka nu khan ai beng chhe ri mai mai ngaihtuahna mai mai nih chu hlauhawm loh a ti leh mai a. Chu chu hei ramhuai ni turah ka ngai a chu chu ka tawn hmasak ber a ni ta. Chumi hnu leh ang chuan umm ih u Biakzuali nen mau ah chengkawl kan khawrh dawn a. Lui dung lui kam sirah hian kan chhuk a tah hian i chhuk ang khulai deuh atang khuan i tan ang ka tia kan chhuk thla lui kam sir zelah hian tah khan kan ram lampang vau leh lam atang khan an rawn tawng ri bawrh. bawrh a, chuan kan han bung tan ta, kan bung tan chiah tih khan kan chhak tlangah khan ka tehkhin ber chu bung tawi lian pui ding lai hi ih eng nge hei min kit ta se tlu auh ri tuar tuar ang hian a ri ta tuah tuar a ri rum rum a ka thiannu hnenah chuan chu in pa te unau thing tan tur ram lam unau ten an rawn tih sak a nih chu naktukah zawh zuk en vat rawh che ka tia fiamthuin a hlauh kha ka hlauh avangin maw ni e ti ve mai a. Chumi thing tlu ri auh tuar tuar a reh zawh chuan ngaw atang khan kan chhak lawk ngaw atang khan hei sakei in min rum thaih ang hian a rawn ti ta chhum chhum a chu chuan kan chho ka ka thiannu khan a hlau avangin ih a vang em mai tum thum lai a tia a ka rilru in a hlau a nih dawn hi ka tia ni e kal rawh i chho ang. Khitah u Rammuan te lo mawng atang khan kan tan daih dawn nia kan tia kan ka chhoh pui ta. Chuan kan chho zel a khitah chhak deuh ah ka tui dai rual apiangin a rawn dai a rawn ri bawrh bawrh a ih chengkawl ka khawrh a ka bung but a tui dai thawm a reh chuan keimah ka tui dai thawm a reh chuan khani rawn dai ve thawm kha a reh zel ta. Kan ding chhuak a kan dai leh a ka tih ang apiangin a rawn ti zel ta a nih chu. Tum thum a awm hnu khan eng nge emaw min zui tu awm man chu le ka tia kan ding chhuak a meichher nen hnung lam ka hawi a engmah awm chuang lo ta chu chu a ni leh ta. Chu chu i puitlin hnu daih in ram kal hnu daih. Aw aw ni kum ngawr aw sanghnih pali kum vel khan mai thei. La rei lo. A kum ang zawng khan hei ka lo chhinchhiah thlip thlep chuang lo nih chu chuan. A hnuah chuan keimahin hetah zuang leng lamah ka riak leh ta, chhun lamah pelh te ka zawng a tikhan zanah chengkawl te ka khawrh a, ka chengkawl khawrh hei hi a tlangpuiin dar sawm hi kan haw dan hi a ni tlangpui ta chengkawl khawrh te chu ka khawrh zo ka hawng a chuan ka inthlak hul a. Meilum te ka ai a ka ai zo a a ka hmu tawh nge ka tia ka mu a lehkhabu te reuh te hi a awm a ka sava no te tih bu mai mai hi nia a te lutuk a chu chu ka chhiar a ka chhiah a ka muhil tawh nge naktuk ram vah te ka la tum sia ka chau lutuk ang ka tia tikhan bati ka chhem mit a ka tawngtai a ka tawngtai zo a ka mu ta thinthi pawn ka la mu lo a. Kan thlam chhak kha hei hmun fai vek a ni thlam kawt phei zawng zawng pawh a fai vek ta zawl vek a ni bawk a ka tehkhin ber chu khami thawm rawn awm dan ka tehkhin ber chu thlam kawm chhakah khan baril ruak inkhup awm se nam nam han nam kau ila thlah leh ila a ri khup khup ang khan vawi thum hi a rawn awm a maw awi fan mak em em eng baril pawh awm si lo kha ka tia engah mah ka ngai chuang lo nih chu ka mu mai mai tikhan. Khami ri khup khup kha a reh ta chumi zawh chuan bawng emaw lawi emaw a hnung lam atanga han thawn thut vuak thut a hlau lutuk a hnim zinga chak na men lova tlan ang khan a ri phei ta sul sul a thlam kawt phei kha chumi chu an reh a thlam kailawn a rawn ri ta thep thep a. Luhka a rawn ri ta thap thap a tikhan lam em lovin thlam kha dung zawng hian a rawn sawi ta maw? Sawi nasa khawp mai ni e heng a ti nge niang le mi hian min tih tha em a ni chaw kha ka tia ka la tho chuang lo a ka mutna hmunah te hian ka inbeng kang ringawt ta. Khatia rawn sawi kha an reh khan ka tho anga ka finfiah ang eng nge niang aw mihring nge niang kha ka tia ka tho ta bati pawh ka la chi eng chuang lo thlam kalna mau ka pawt hawng a thlam kawngkhar kan hawng kan dak a engmah awm chuang bawk si lo a van mak em em e kha ka ti mai mai a ka tlan chhiah ang nge ka mu lui ang aw kha ka tia thlam. Kawng ka ngheng khian ka ding ta reng a nih chu ka inngaihtuah maw? Tlan chhe eh mu lui ta ila a rawn tih leh takin mu mang lo ten min siam anga naktuk lamah hnathawh te ka la tum sia, zan lama chengkawl khawrh te ka la tum sia ka chau lutuk ang a, duh leh khilai mipa rual an awm alawm ka tlan chhe mai teh ang ka tia. Chuan mei ka chhem eng ta meichher chu ka siam ta char char a, ka pawn thuah ka tel a chem leh ip te pui kha ka meichher ka pu pawn thuah nen chuan ka pan chho ta. An ni khawlum ti mu hlei thei lo khan thingpui ten lo chhuang lum an lo eng vet vet a zunram ten lo thiat lai tak kha ka han nang a. An bul ka han thleng a, enga tinge enge thil awmzia enge ni an lo tia a, nia ka rawn tlan chhia anih hi, chutiang khatiang chu nia mut luih kan tum deuh mahse a, mu lui tai la rawn tih leh takin mu mang lo ten maw min siam anga ka chauh lutuk te ka hlau a, naktuk lam hnathawh te ka la tum sia kha ka tia maw. Chuan thlam nei tupa ber sang zual ang khan enge khawngah te nang mai riah mai mai vawi khat mah riak tawh suh. Naktuk zan pawh i la riah dawn leh i pawn thuah te chu hawn thla duh lo la, kan mipa ruala ei leh in te chu min fin hre nih pawn i in ei hma ngai rawn chho leh daih dawn nia tia. Chu chu ni ta khan ka riak ve ta thlamuang deuhin ka mu ta. Chuanin chumi hnu ah chuan chumi hma zawk chu nih chu luite dam hnar lampang ah a han hnar lutuk lo khilai khianin luite dam kawr tlem han zawh chho a vei lampangah kawr te peng a lo awm leh ta chungah te chuan hei tumbu hi ka khawrh nasa lutuk a ni changpui hmun hi a awm a maw. Chutan chuan hei ka han khawrh ta kan khawrh eh mihring thawm a awm tih an hriat hian an rawn inlar ve thin niang chu ka ti mai a an rawn tawng ri bawr bawr a engah mah ka ngai chuang lo ta ka inkhawrh ngah hma chuan ka ka haw thla lo ang hi ka ti ve thin a ni ka inkhawrh ngah hnu hi chuan tiang kan inthun a ipah te kan inphur thla a. Ka kal tha taih taih a, khami kawrpui zau enge tlem a zau oh deuh ka thlen hma kha chuan min zui an rawn tawng reng tho mahse hei ih keimah hrim hrim khan khang lai chuan hlauh ka nei lo zan khaw thim pawh ka hlau lo zanah pawh hei mahni a chengkawl khawrh mahni a riak kum khua ka ni ta mipa tam mipa tam tak hian i kal ngam na angah hian keimah in ka kal ngam lo tih hian awm ve nuk a maw chung chung te chu nia chu hetah mau kha tlang sang kan neih kum pawh hian ka la naupang pawl hnih bawr vel lek kan la zir in ka ring kan upa ber hei ka u Lallian hian lawm a ruai a thiante ho baichhuang turin min hruai a. Tikhanin nang chu saw sawlai kawng pheia vaimim ban te saw lo kek lang i kek i keh zawh hunah mai an tei sik anga bai te i lo chhuang dawn nia min tia aw le ka tia. Vaimim chu ka va kek ta kawng hi kan ri te kawng phei hi a awm a. Kawng phei a awm a maw kan ri te kal pheina kawng kha a awm a. Chumi kawng chungah chuan vaimim chu ka kek ta nih chu ka kek mawlh mawlh a paikawng hi ka phur a a kal lai tah ai chuan a sang tawh khati khan an rawn tawng ri ta bawrh bawrh a ka hnungah zel khan ka hawi let a engmah hmuh tur awm bawk si lo a i ka duh lo ka hlau ka tia ka tlan phei a ka u te thlamah ka em ka bun tawp a ka u te thlawhna hma bakah chuan ka han chho ta ka un nge tinge i lo kal a tia. Ka duh tawh lo. Ka hnungah an rawn tawng ri zel a, anmahni hmuh tur a awm si lo, ka hawi let in keimah ka awm duh tawh lo ka tia maw? Chung te chu vel mai mai te chu a ni ta, hei hetah ka nau kan unau zeng naupang ber nen lui te damah khuan pelh kan zawng a. Khatia kan pelh zawng kha hei chawhnu tlai lampang tawh a ni ta a ni, ruah hi a tla deuh chep chep bawk a, khua kha zing deuh chuai ta. An rawn tawng ri ta bawrh bawrh a, ka nau khan a hrethiam lo, ih hlauhna chang a hre lo, mihring pangngai kal ve turah khan a ngai ta a nih chu, aw mi an lo kal ve a nih chu a ti ve mai mai a ni chuan, mahse kei khan ka hriat than tawh ka tawn than tawh a nih vang khan. Haw mate lo ka rawh i phei tawh ang, matkan te kan la ngai si hei tlai tawh em ei ka tia. Aw ngaw rawh a u helai hi la awm khu khulai khu la awm a tia a tawlh zel a tawlh zel a la zel a lo kal tawh rawh kha ka tia an tawng ri reng sia tikhan a hlau ang tih ka hlau a ka hrilh ngam bawk si lo a keimah khan maw chuan kan haw phei ta thlamah kan thlen hnu khan ka sawi ta hlau lutuk a ni chuan chu ih. Ka zui ang che min tih loh chuan thian nei ngai lo hrim hrim ka ni ta. Hei pahrang hleiat pawh hian tum khat pawh ka tum bu khawrh ka hawng kha. Ip khat tlatin tum bu ka phur a, a chungah ip te pui khatin hrui ziak ka ak a, chung leh ah len pawh leng lo khan ka hnathawh kawr ban tlawn khan chakawk tel lian pui kha ka ip te ah chuan ka tawn bet ta chu chu ka phur hawng a. Nghah pawh min lo nghat lo, a lo thu a thlam chhungah mi ai nih hi mi a, i ruang hi matral ah kan la zawng khawp ang kha min lo ti mai mai a. Mahni hlir a riak thin te hi ka ni ta. Thlam tum khat pawh thlam hi rawn sawi vak a mahse ih engah mah ka ngai chuang lo a sawi reh ang a ti khan ka mu ve leh mai a maw. Zing khua lo var a khawvar rualin an kiang ve leh mai a khang te kha chu. Hei nangmah i hriat pawn i hlau lem vak lutuk lo. Ai hlau lo umm chung hun lai chuan engmah hlauh ka nei lo. Khaw hei han sawi thui ta mai mai la a hlauhawm zawng ni lovin la thei ram ruam lei let kam dung zawng zawng te khaw kan eizawn ve na te lo nia chakawk tumbu te van awia pawl ami ni ah hianin la thei lei let ah khuanin chul kha an rit a la thei lei let ah khuanin ih vaithang a kam thin a ni tuktin a en a kei tuktin kan intawk ziah nih chu dar sarih leh tih velah hian ka thleng thla deuh thaw ziah ta chuan ni a chaw kan intawk ziah bawk ta vaithang en haw nen hian maw nang hi chu aw hlauh hi chu i hre lo phawt chu nia nga. Tuk tin mai ti hian dar sarih bawr vel helai rawn thleng thla ram reh te kha hlauhna chang ka hre lo a zan khaw thim pawh hlauhna chang ka hre lo a maw Thenzawl a kan pa pawh khan Lalhlupui hian engmah hlo a hre lo mi a nih hi mi a mi a hi min ti tawp a maw. Tuilian tuilian tila tui nu suar te hi hlauhna chang ka hre lo a, ka dai a thei leh thei lo hian tiang mau te ka hawl ta, ih ka u hian vawikhat min hau ta, mawl lutuk tui thiam bawk si lo, suar khauh deuh deuh tui nu deuh deuh dai kai dai kai ringawt mai ching tawh reh reh suh. Lungnal te rapin pe tek pal la thih bak hma bak i nei lo min tia. Mahse kha ti chang khan tui chu ka hlau ta em em a tun tui chu tui a ni le tui hleuh te i thiam. Thiam nang chu chu lam ka u khan min ngaihtuah min hau hrep a maw. Lungnal te rapin pe tek pal la thih thih bak hma bak i nei lo. Ping tawh reh reh suh min tia kha atang khan tui chu ka hlau ta anih chu hei tun thleng hian ka hlau leh ling ta anih chu tui lampang chu maw khatiang vel mai mai kha ani mai ka thil tawn te chu. Kum ruk i nih lai e thil hmuh pawh chu i hlau naupang lai mi hlau em em vak lo tih a mi. Ka hlau a ka tap vak a chu ka nu kha silipar mai bun khan silipar pawh rawn tlan chan khawp te pilh pheng phungin a rawn tlan chho a eng nge mante eng nge eng nge a rawn tia chu chu ka sawi ta i ngaihtuahna mai mai beng chhe ri mai mai a nih kha engmah hlauh tur a awm lo tam tak hian huai hi min ti ve a. A thlahrang ni lem ah chutiang hlauhawm thil em em pawh ni lem lo thil mak deuh lampang hei in ram kal ngun ta maw bat ralah te ram pilril Ngaw hnuai tih velah te chawhmeh zawngin in vak nasa ta engmah thil mak deuh in tawn hrim hrim te an nei thil dang eng. Mak deuh tawn ka nei vak lo a mahse ziri nen khianin u vei zik kheh kan tum a luite dam lamah tho khian luite dam ral lehlam ko pang kha chu sairil bawn kham chheng chhe tawp hi nia kan chhohna kha chul. A ni ta ih a kum hnihna chu lem an tak a aw kan chhohna kha kawng ih thingtlang kawngah hian kan chho a lui te dam atangin kan peng a chumi ih bawn hnawk deuh ka tih bawn ih chhe deuh ka tih ah chuan an rawn kuk vak a ka hre tho a hei kei chu ka nu in hmanah min hrilh tawh ta ramhnuaiah an kal ve ngei tih in hriat a ih anmahni in hmuh ni loh chuan. Ramhnuaia kawk satliah hi chhawn reng reng chu min tia hmanah min hrilh a hei ka hre reng tawh ta a ni. Ka chhawn duh lo ziri zawk khan a chhawn a. Lo kal teh ngei chhawn ve ringawt a, i hmu mi mihring kal i hria a mi ka hre nang mipa hrui zik theh tur an kal ve aniang chu ka ti a ti. Chhawn tawh reng reng suh mahni in kal ngei tih i hriat a i hmu anih loh chuan ka ti a chu chu a ni leh mai chuanin Chumi kan u vai zir khenah chuan sakei keite hian min zui reng a maw a ri rap rap reng mai a tam sia u vai kha maw kan inkheh deuh malh malh a chuan zir khan kan thu a ih thut hmunah kan kheh a ka vaihlo zial te ka sahdah te ka fer tur te kha ih polythene chhungah ka dah a ka bulah khan ka dah mai a mei zuk pah te khan ka tia. Ziri khan Mahlu kan chhuk thla tawh mai dawn a man le kha tia pawi chuang lo kha ka tia chuanin kan han chhuk thla leh deuh a kan kheh leh ti khan a rawn ri zel che a kan tlan chhe ta chu ka nei zial vel ka hriat tur vel pawh chu ka tlan chhiat san daih a chumi lo leh chu umm coffee tlang tawp kan tia. Helai khian ziri nen bawk pelh rah kan zawng a, khua vang zai kawr khawro hi ti hian a awm thla a, ani lehlamah kei lehlamah chumi tum pawh chuan hei keite bawk hian min zui reng ka awmna lamah khan rawn ri chho rap rap reng mai a, ziri pawn a hre tho min lo hrilh duh lo ka hlau ang tih a hlo ve tho avang khan maw kei pawn ziri chu ka hrilh duh ta chuang lo va. Amah bawk chuan, Mahlu, kan chhuk tawh mai dawn mi? a ti a, a pawi chuang hleinem, tlai tawh tho lo kha ka ti a. Chumi ka awmna mual dung thla chu kan haw na tur a ni ta, kan chhuk thla ta char char a. Eng nge ni kha hrui zik a bul nei chi lian deuh deuh. Hrui zik ang a. Aw, ih hrui zik thil thek an tia mi kha. Thil thek a awm a, aw thang tung te a awm a. Thil thek kha lo awm leh sia mahni ei tur tal kan tia kan kheh leh rawn ri thla leh zel bawk sia tikhan mahse ei khawp chu kan kheh hman tho ta. Chumi kan awmna pang liamah chuan ko pangah chuan tawlhin kan tawlh thla maw ang. Kawr zawh tur kha la thui ropui sia khami kawr te ringawt pawh kha kan zuk tawlh thlak thlenna kha. Chumi chu thui fe kan zawh a chuan luite dam kan pawh ta. Luite dam kha khawmi pu zo lo a Thenzawl pu zo lo a te lei let zu chhuak tur pawh khan thui fe kha zawh la ngai nia maw. Keimah ka kal chang te chuan e a ka tawng hun lutuk hi tah chakawk ka veh vel na te leh Thenzawl lei let panga ka tum bawk hawrh Changpui hmun vel a ka kal te pawn a min tih thaih min tih thaih te chuan awm an awm engah mah ka ngai lo chutiang in maw ka hlau lo. Chutiang ho chu ramhuai chu ni mai ang a. Ni e. Chu Thenzawl a kan pa nen kan inneih lai khan balu a thianpa nen an la a u khanin Madral ah khian ram an nei a sawhthing hmun an nei bawk a chumi sawhthing hmun leh an vah thar inkar chuan kawr a awm ta. Inrinni nia ramriak ho an haw rem ta vek a, tlai thim hlim chho vel chaw ei kham khan kan pa leh a thianpa chu mut but tel ngheng hian an mu zal mai mai a kei khan mei ka zial a ka thu a, lo khan a mel lo khan an rawn vat an rawn vat nasa khawp mai a, kei lah khan chu le. Ram lam unau ten in lo vah bak an rawn vah sak deuh an fat zau khawp ang kha ka ti an ni zu in ve mi ve ve an lo ni sia in tur an lo nei si bawk lo nen hei khatiang sawi saw ngawi mai mai rawh kha min tia in hlau alaw in chuan nep mai mai tak ramhuai an nih chu an ti fo lam chutiang te chuan mi pawn an hre ngun lutuk te kha ka ti mai mai a maw ngawi hmak rawh kha min tia kan pa kha ta chuan an ziak a mi aw sunday kan cham Maruati nena kan cheng kawl khawrh ram pani te nena kan khawrh pawn thing kit rawt ruah ruah nen an au rawl nen an lo vat thawm nen a ruat te lah khan hlauh na men lo khan a hlau maw nge man le tun angah te lo han vah zan zanah te lo han vah te kha tia maw chek kawl kha khawrh tha ngam tawh tui lo ni lah ram pania zawt thawi a ram pani lah khan. Ram lam unau te nih chu lo an vat nih chu tih san mai mai bawk sia chutiang vel neuh neuh te chu hei ka tawng tam engah mah ka ngai lo hun lai chuan thisen te la chak a mahni kan la ziah deuh lai te kha chuan maw. Tun hnuah tawng leh ta la i hlau deuh tawh ang em nge i hlau lem lo ang A chung chu ka hriat than a engah vak ka ngai chuang lo. Tawng leh pawh ni la maw? Tawn chhan tawh lo lo tawn chhan tawh chuan an mahni kha kan hre chiang tawh a, a chang leh e ngawi rawh chu kumin khan khulai rinmawi a lal hun a vau ah khan mautuai kha ka khawrh ruah a sur nasa lutuk a maw? Tur nasa khawp mai a sava hi na mek lo hian eng sava nge niang le ka tia hram nasa lutuk a mi zui zel a ka awmna lama piangah khan sava pangngai ni lo tawp i awm dan i hram dan hi sava pangngai ni la mi zui zel lo ang haw rawh bo rawh Lalisua hmingin ka hnawt chhuak a che kha ka tia keimah leh keimah ka mautuai khawrh lai chuan maw chaw eh ah khatia ka tih tang khan a reh ta daih nih chu Chaw hei thil neuh neuh hi chu han sawi mai mai tur ang hi chu Mathanga lo mawng lei let mawngah khuan tumbu hi ka khawr a ni. Ka huapa te lo lam atang hian ka leh luah. Awi mi zui tu hi awm tlat a maw ka tah kha chuan mi zui zel a, hei hnim kha a phe zel a kalna hnu kha kan leh hawi thin a phe suau suau a hei tawn kuak tih ang chiah khan ka hlau chumi tum chuan dawt sawi lovin i ka duh lo min zui tu awm kal daih dawn ulur te te lei let lamah ka chhuak daih dawn ka tia tikhan ka tlan chhia anih chu chumi tum chuan maw ram palai lengah tum khat chu chakawp kha ka phur a ni lui te damah motor hi vang lut tuk a ih Gorkhali putar Saila nen khanin hei midang te hi chu midang te kha chu ipte lawng nen a ni an ni ta zo zo kawngah tui tam lam an kal zung zung a rit ka phur sia ka kal ve thei si lo va chu Saila chuan ka pi. Motor chang pahin kawngpuiah ka lang a tia aw ka tia kan kal ta zel a tikhan Zehtet ah khuan PWD labour dumka ho Mizo tawng thiam vek hian nia camp an nei a an an riak a an awm a khangah te khanin min chawlhpui a motor chang pah khan pawnah khan ka lo awm a ih tlangval pakhat hi a rawn lut a chu mite camp ah chuan in no ka lo haw lawk a tia tui no pangngai hi maw a scooty kha tleuh fai dun ang chu ka ti mai a a chho leh a tikhan a han tleuh bawrh bawrh a lo chhuk leh a pi eng ei tih a tia hei chakawk ka zawng a motor a vang lutuk a motor chang pahin ke in kan kal a nih hi ka tia ka han dah dawn che mi in kawt thlengin ka han dah ang che tia amah ka hriat ngai loh vang khan ka duh lo a maw eng ang mi nge nih pawh ka hre si lo ka duh lo a kan kal leh ta e chu Gorkhali pa hnenah chuan kalpui i nei mi tia a aw Gorkhali putar ka kalpui a ka tia a chhuak che em a tia chhuak lem lo ka tia. Gorkhali pa hnenah chuan hei ka pi hi in kal leh a motor in hmu lo va ke in kal leh pawn chhawk rawh aw a ipte pui tal hi chhawk ang che i chhawk loh vaih chuan ka hre leh dawn ania ka vaw hrep ang che tikha tia kan kal leh ta kawngkawi kawi a la ni lo ih kawng chhak atang hian rul te reuh te kut zungpui tiat vel hi a rawn la thla lam lian a. Ka phur a rit sia, ipte puiah eng eng emaw mautuai tih vel ka la ak bawk sia, ka la phur bawk sia, ka that hman lo a. A chhak leh ah chhen phei tiat vel tur hi rawn tla thla leh a chu chu ka chem kha chumi ka hmuh hmasak atang chuan ka phawi hrim hrim tawh a, ka keng hrim hrim tawh a, ka that ta a. A chhak leh kawi kan kawi dawn kawi zau lai deuh hi nia kawi lai takah hian lai vawm an tih ang hi aniang ban rek tiat vel hi a rawn tla thla leh ta thlawr a maw kawng chhak atang bawkin Gorkhali pa chu ka ip te pui chu kha mawl ah keng ka i mawl ropui si kha ka tia chem chuan aw englo rul chu ka um ta them thiam ang fahranin lamlian chin leh chin loh ah chiah khan. A nghawngah tak hian ka va tan ta maw? A lian tha khawp mai kha kha chu. Chu chu Gorkhali pa chuan thil tle reh reh hi a hum a, enge kha i hum kha ka ti a, hei torch light ka keng a a ti a, i va han mawl em em, rul ka thak a thah lai te khan min en ta che ka ti ang keng te chuan kha ka ti a, rul te chu thah thah pawh ngai hleinem. Ke pawh nei lo va, a pum in a kal a ti ta, ka nuih kha za bawk sia, ka thin a ti rim bawk sia maw. Enge tha ngaih lo vang, a chuk hlum daih thei che sin. A chuk cheng a tuna mi te khan chuk che silai thi daih dawn asin. Lo awm deuh ania rul te hi chu hmuh chuan thah zel tur kha ka tia. Ei mawl ve hrim hrim vaiah pawh mawl chi nih hi. Torch light ke eng keng reng a ni en na chang pawh hre lo. Zan a mi chu chu. Aw ruah hi sur cherh cherh a maw? Aw. Mawl hi ka ti lutuk a i tun thleng hian min hmuh chuan a la nui a la nui vur vur a amah pawh. Zawlpui peng kan thlen dawn hian motor light eng kha a hmu ta ka pi khawta khu light eng a awm a tia lo nghak ang a tia ke a kal khan ning ang a ni kei a rit phur zawk ai pawh khan inchhawk na chang pawh hre chuang lo ka tia tlangval ina tih hnu pawh khan maw hei kham beng berek deuh deuh ah thing zum tih vel a. An in uai tan chang te hi ka ngah lo ang ka ram kal te chu maw. Aw nia nangmah hian chhuak ngun dawn. Kham lungrang ram thel mat ral zawng kham kung kham tak tak a te pawh khawn kal fo ang tawh. Kal ngun mai. Kal lama. Hrui zik awmna te chu hei kham chhing chhe deuh te hi a lo ni duh maw? Kal lama ka kalna ten haw lehna chi ni lo ta, a chhan chu a chhing chhe lutuk a rit pur chung chuan haw ngaihna a awm tawh thin lo, kawng ka indap chawp leh a ti khan maw? Chu vawikhat pawh ka tum bawk har kha a rit sia, ka nachina ih hrui zik nen ka phur ka tih kha maw? A mi tum pawh khan ka kal lama ka kalna ah khan min tla chawp ah ka chho nasa che a, a haw chi tawh chi lo a, kawng kha ka dap chawp ta, helamah hian haw mai teh ang, kawng a awm ang kha ka tia, kawr te khaw ro zet hi a awm a, tah hian a kal thei ang a fai em mai kha ka tia, awii kan chhuk ko bung tawp ka zawt thleng chu a hnuai kha li kha a lo nia maw tum kuk mai saw awi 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 ka duh teuh lo mai a ka tia ka let chho leh phur a rit si bawk vak ti tih deuh hian ka chho a ka chho na lamah chu hrui zik chu ka tawng leh bawk sia han kheh loh kha ka aw ka ui leh sia ka in nga taka kheh leh a chuan kawng chu ka zawng chawp zel ta. Phei chhuk deuh zel hian ka kal ta ram lam hawi hian a nakin an chuan hei mipa tun hma mipa hrui zik kheh kalna aniang a ka tia kaw deuh lek lek hi a awm ta maw chutah chuan ka kal ta thing thing tlu a ler lam hreu lam pang kan ngai te kha a lo nia engemaw tih tih chuan tum chuan kawng a awm tih a ni bawk a ka kan thei ve leh mai bawk a. Khan ka thleng mat kan thleng thla khan a mek lovin chakawk ka lo no leh sia ka la lo leh phal bawk si lo innghat dawn ila intanna tur a awm leh dawn si lo inphur chung khan ka la aw ka pawm a ti khan hrui zik chungah chuan hmun awih lai deuh ka thlen khan ka innghat ta chuan hnah ka la a hrui zik tel chungah chuan ka kawr chung zawk chu ka hlip a. Ipte puiah chuan ka phuar bet ta tawp a maw? Chumi tum chuan nia pa hrangah chuan mi ai nih hi mi a, mi nghah pawh a tum lo, thlam kan lut kha mi ai nih hi mi a, i ruang hi madralah kan la zawng khawp ang che mi tih tum chu maw? Chuan a nih leh ram va chal khawp mai a, hruizik awmna chu kan sawi tawh ang khanin khan chhingchhia te a lo ri tlangpui ta. Chungah chuan in han vak vel thin a nia. An chetsual hlauhthawn awm taka han awm ang chi te i tawng thin em? Tawng ngai lo, Pathian zarah maw ka chetsual ngai lo. I tum khat chu ka riak dawn a, ka thiante nen hianin riah kan tum a, an ni Thenzawl lama awm an nia. Tak chunga chuang thin kan nih kha maw? Ka chuanna motor atang khan ral lehlam mat ral ka thlir kha khi lai tlang chu nal a kang a nih khi ka han kal teh ang ka tia thlam ka thleng a ka inthlak vek a ka kal ta chuanin van awia pawl te chul a kum thum na ni tawh ang tlangsam pawh an vawn vek tawh an thlam tlu lek lek si la tlu awng rawp chiah si lo kha tiang kang hlang deuh deuh te kha ka zawh ka zawh tikhan min tla chawp chumi ka kal tumna tlang thlen hma chiah tlang pakhatah chuan a lo min nasa ang reng khawp mai a hei min thar ni chuang lo khan maw thing zum te hi lo inkai thla tuak a chungah chuan ka lawn chho ka inpawt kai chho a. Pathian zarah ka che sual ngai lo, ka ram kalna hmunah hian maw? I ram kal vel lai i vak vel lai zawk chu thla han lak a chak awm hle mai ram va chal Chuan i chawhmeh zawng vel maw? A ka tuan te chu tha lo lutuk, ka tuan te chu muang satel tuan an ti ang hi nia. Ka thleng chho ta ka kal tumna tlang chu ih sangha la nih ka ring a maw zingkar ka thlen hmain lo khawrh nasa mai lo pet hniar veng vung mai a chem a eng nge changel te pawh kha lo tai thlaw lo pet hniar a ti khan i hi ka thlen hmain min lo khawrh khalh a nih hi. Savawm nge aniang sanghal aw a sanghal aniang changel te pawh hei a tai thlu lo an sanghal te chuan changel an tai thlu thin an tih kha a hlauhawm lo ang sanghal a nih dawn hi ka tia chuan ka khawrh ve ta mawlh mawlh a chung te pawh chu hei eng nge mahni rilru dawi deuh kha chu ni lang chuan ih a sawl hnu thar lam em a han chet tlat ngam vak na chi ah khan ka ngai vak lo a keipawn mahse. A le thei lam ruamah khan chumi tlang chu chu min lo khawrh khalh tawh avang khan ih sa ina min lo chet khalh tawh avang khan ka hlawhtling vak lo la thei lam ruamah khan ka lut thla ta zel a. Chung te chu ka ram chu ram chu ka vawikhat kal na ni hrim hrim ta maw? An la thei lam ruamah ka lut thla a ka zuk hlawhtling ta phian a. Ngawi rawh. Congress release ni tak khan dar 12 heta tang hian ka chhuak a riak turin tuisena chakawk va zawng tur ka nia. Chuan a tlai tawh ropui si a ka kal ta tho a nih chu Mathanga thlam hnuaiah ka thawmhnaw inthlakna te ka torch light te ka dah vek a phone kha touch eh englo keypad mai mai kha ka nei a light pawh awm lo kha nia ka va kal ta ka ka va veh zawk zawk a tam pawh ka la hman tawh lo tlai lutuk tawh ta ka haw lam kha u khuang awi te thlam zawn ka thlen khuan thiami pasal panga ka kha. Vai thangkam en tur nen kan in tawk e he van tlai tawh ve tikhan khawnge khua ngei haw dawn zeh te ta tia zeh te ta ka tia chuan ka haw chho ta a englo ling road zawh lovin mat vawi thum ka dai kai a Ulalman te lei let ka thlen chuan khua thim vek tawh ta maw hrim hrim in ih mat atanga An lei let pawh chhohna kawng pawh hriat theih tawh loh hrim hrim ta. Thim lutuk karah khan tikhan ka in dap chawp chho ta kawng kha. Chuanin U Lalman te thlam kawt ka thleng chiah tih khan pawi thar a te sawn kal lamah kan in tawh avang khan a aw atang khan ka hre tho a maw pawi thar a te sawn ehe i van tlai em em ve lo tia. Nia tlai khawp mai hei thar ah ka tia e a tia hlau chu aw saw keini pawh madral a saw kan riak saw en rawh a det va va saw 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 kan buk a nih saw a tia a hlau lo ve a engmah ka hlau hlei nen khawngaih ka la ka tia a khitah Mathanga thlam ah ka leng a ti mai a. Hei thim deuh deuh ah te ka ram kal hi maw haw chang ka ngah lo thlam han luh chang te hi ka ngah a chang chuan riahpui ka neih chuan ka riahpui te lo mang an rum rum thei awm ang maw riahpui nei lo a riah chu a awm fo tih a ni maw keimah zawk hianin an lo mang ang ang tih hi ka hlau a thlam thlen hma deuh te hian ka au vak a ka lo haw tawh ania aw hei helai ka lo thleng tawh ania ti hi ka tia chumi tum pawh chuan remte inen khian kan riak a awi uma hlu ka ngaihtuah bawk si che a rawn zawng dawn te ila zawn ngaihna che ka hre bawk si lo bakah ka hlau bawk che a keimah lo kal tur chuan a tia a zawn ka ngai hleinem remte. Mathanga thlam hnuaiah ka torch light te ka thawmhnaw te ka dah a heta tang chiah hian engah ka rawn kal a nih chu ka tia Mathanga thlam leh Pu Center mita thlam khumi kawng kawi lai phei ruam lai phei kha chu rapthlak lutuk a thim a thim dan kha maw kawng pawh kha hmuhin a hmuh theih loh hrim hrim a ka phone kha light awm lo a ni bawk sia a hma te kha kan hmet zauh a khami en chhung khan ka kal sawk sawk a a thim a ka hmet leh a khati reng reng khan. Mahse, Mathanga lei let. Kawl kawl phe hnuai kalh ang deuh. Aw aw, Mathanga lei let chin ka thleng te chu a au vek ta eng uar tawh ta maw? Engmah hlauh tur kha chu awm lo hrim hrim ta. Tun khaw hnua hetia ka taksa te chak tawh loh hnua ka hlauh ber zawk chu misual kan tam tawh chia mihring hi ka hlau ta nih chu. Mihring ka hlau a thlam ruak luah mang loh hi ka hlau. Ih khangah te khan an lo tawm anga hei min sawi sa ang tih kha ka hlau ta nih chu maw khang kha ka hlauh chu a ni mai. Ka dawi tawh lutuk tunah chuan tun hma chu chuan e khawng la thei ruam te pawh khitah a hnar lamah te khan lairawk hmun te a awm a ka han kal a tikhan tawt sual pawh tawk ila mihring pakhat hi hmuh tur an awm lo khati khawp khan a reh an lei let an siam tawh chi lo an rauh san tawh hlawm sia maw tawng ve nem lo a maw amaherawh chu thlam a khatia rawn sawi zan kha chu hmeichhe tam tak Chu ni che an hlau ve ngawt ang. Mahse ka thisen khan khang lai chuan hlau a hre lo hrim hrim. Tham sawi i tih khan chuan nangmah tho in nia. Aw keimah chiah in dar sawm hnu lam daih nih chu sawm pakhat bawr vel aniang chu dar sawm velah ka chengkawl khawrh ka hawng a maw. Chu hetia thiante ho nena tun hnaia chengkawl kan khawrh te pawn kan khawrhna hmuna van deuh leh ka haw san a tikhan hmun dangah te lui mawng lamah te ka kal leh a khatiang khan hei hlauh hrim hrim kha ka hre ngai lo nih chu maw. Umm huaisen tak i ni e. Lalzidinga hmar veng ami nu Ramchhani fapa chuan nu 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 Lianhliri ten Padohlira te lei let an siam tum khan nu Lianhliri te buh kha ih an makpa pa te motor khan a phur dawn a ni 407 a ni ta chutah chuan ka nuih hi za keimah pawh kha kan inphur pur pur a kan kawngpui kan chhuak chho chiah kha motor chu a lo ding a an driver kha East Lungdar khua a nia maw Dalzidinga khan Ente ente he nu hi a hming i hre duh em? a ti a, driver lah kha a bang bo eng nge nge awmzia a ti. Lui te dam kei te anih hi, sawmfawm pawh tawk chu a hlau lo ang, mi a anih hi mi a lo a hre lo. Tunhma chuan mipa tam tak hian huai hi min ti ve maw? Keimah pawn ka hei tun hnu ka ngaihtuah chauhin keimah chuan tun hnuah chauh huai ka inti anih chu. A turah ka ngai tawp, tun hma angah te khan huai intihna chang ka hre lo hrim hrim. Tun khaw hnu ka thisen te an chak lo, ka taksa an chak lo atang hian ka lo van huai em em chu ka ti ve tawh. Mi huai nia ka inchhal ngai lo. Nia. He a ngaihnawm hle mai he pi Lalhlupui thil tawn hriat a ni hi ram va chal ram pilril tak tak ah te chawhmeh zawng ram vak a nia thil tawn mak tak tak mai tawn a nei a chung te chu kan han ngaithla a ni a a ngaihnawm khawp mai huaisen a ni. Awle, i hun hlu tak mai min pe a i titi kan ngaithla a, a ngaihnawm e, kan lawm em em e, Awle, keipawh hun tha min pe a. Lawm e.